Thlirtu leh ngaithlatu duh tak. Tun hunah hian Iranian nula hmeltha leh la naupang tak pahnih, Maryam Rasampour leh Marzieh Amirizadeh te chanchin ngaihnawm lutuk kan rawn chhawp chhuak leh ta e. He mite thian dun chanchin hi in lo hre ve tawh thin em? A ropuina ngaihnawm tak zet a ni. Ngaihnawm in tih a in lo hlawkpui ngei kan beisei a ni. Maryam Rasampour leh Marzieh Amirizadeh te hi kum 2005 khan Turkey a theology an zir laiin an intawng a. An zirna an zawh hnu hian an pianna ram Iran-ah let lehin chanchin tha an hril tan ta a ni. Isua chanchin sawi hi Iran-ah chuan thihna khawp hremna pek theih hial khawpa thil sual lian a ni a. Heng nula pahnihte hian an nunna an thap a ni tih an inhre lawk vek a ni. Mi 20,000 chuang hnenah Bible an pe a, in lama inkhawmna House Church pawh an ti thang lian hle bawk a ni. Kum 2009 khan Iran khawpui Tehran-ah man an ni a, khaihlum tura thiam loh chantir an ni ta a ni. Lung in hrehawm hmingthang Evin tan inah ni 259 an tang a. He tanin hi piangsual khawpa insawisakna, inpawngsualna leh khaihlum turte tanna hmun a ni. Heng nula pahnihte hi kartin darkar kaw chhung thu zawt fiah a dawp thin an ni a, mahni chava khung, solitary confinement, an nih chang pawh a tam hle. Mahni chava khung an nih lai pawhin an pahnih hian an intawngtai sak tawn reng thin a ni. Tanin thim tak chu damna hmunah an chantir a, an tanpui dangte hnenah chanchin tha an hrilh thin a ni. Tang dang tlemte chuan an lo nuih sawh a, engvanga inrinna chu phat mai lo nge in nih tiin an zawt thin a. Isua Krista an rinna chu phat ni se, tanin atang khan an chhuak thei dawn a ni. Khawvel thirna atang chuan mi a an ni. Marzi chuan, Kan rinna a kan ding nghet tlat hi Kan luhlul vang a ni lo. Amah, Pathian chu kan engkim a ni a, kan inthen thei lo a ni. A tel lo chuan kan nun hian hlutna a nei lo. Pathian hi kan hmangaihin kan at chilh tawp mai a ni, a ti. Kum 2009 tawp lam khan khawvelah an chanchin theh darh a ni a. Khawvel pum huapin Kohhran hote an tan an tawngtai a. Iran sorkar chuan khawvel hmun hrang hrang atanga nawrna nasa tak a dawng ta a. Khawvel mithmuh a an hmingchhiatna a zual zel an hlau avangin an chhuah zalen ta a ni. Chhuah zalen ni tawh mah se, an tan Iran a awm reng chu a him tawh lo avangin kum 2011 khan raltlan angin United States ah an pem ta a. Tichuan an chanchin leh thil tawn te ziak dunin lehkhabu Captive in Iran tih chu April 2030 ah tihchhuah a ni ta a ni. He lehkhabu ah hian tan inchhunga an thil tawn hrang hrang te leh mihring dikna leh chanvo rahbeh sakna leh bawhchhiatna chi hrang hrang te an tarlang a. Sakhaw tlem zawk te laka hleilenna nasa tak thleng mek chungchang Mipuite leh thutlukna siamtu, policy makers, ten an lo hriat nan te United States ah leh ram hrang hrangah an theh darh ta a ni. He an interview kan rawn chhiar chhuah turah hian Lal Isua an rawn rin chhoh dan an sawi te hi a hrang ve ve in kan rawn tarlang ang a, a bak hi chu a sawitu tarlang chuang lovin kan chhiar chho mawlh mawlh mai dawn a ni. Mariam-i chuan Lal Isua hmuh dan ti hian a sawi a, Ka tleirawl tir atangin sakhaw chungchangah hian zawhna tam tak ka nei thin. Thu dik enge? Pathian chu tunge? Engtin nge amah nen hnai taka inzawmna kan neih thei ang? Engvanga kan tawng hriat thiam loh? Arabic tawng kher hmanga Pathian hi bia leh tawngtai thin nge kan nih tih te hi a ni. Islam sakhua leh a dan chungchangah zawhna tam tak ka nei a. Chungte chuan min ti mang ang a, min ti buai hle thin a ni. Thu dik zawn chhuah ka chak em em a, chuvang chuan keimahin sakhaw dangte chanchin ka zir a, ka chhui ve thin a ni. Koran, Persian tawnga lehlin te leh sakhaw lehkhabu dang dangte ka chhiar a, mahse Bible erawh chhiar tur ka hmu lo. A chang chuan namaz, Islam tawngtaina te ka hmang a. A chang changin sakhaw dang inkhawmna te pawh ka tel ve thin a ni. Mahse heng zawng zawng hian ka tuihalna min tih reh sak thei lo a ni. Kum 70 ka nih chuan ka beidawng tawh hle a, sakhua engmah zui loh law law hi a tha zawk ang tiin ka ngaihtuah hial a ni. Dan leh hrai awmze nei lo leh sakhaw thupuan te chu ka ning tawh a, Pathian hla tak a aw pawh ka hriat ngai loh chu ka ning tawh a ni. Amah nena inbiak pawhna neih chu ka chak em em thin a, mahse Islam-ah chuan ka tawng ngai lo. A tawpah chuan zir pawh ka zir chiang duh ta lova, ka chawlhsan ta a ni. Mahse chutih lai pawh chuan keimah chauha ka awm changin a bik takin zanah te hian van lam ka thlir a, ka hnena inpuang tur leh min be turin Pathian ka au thin. A chang chuan Farsi tawngin titi ang mai hian darkar khat emaw, darkar hnih emaw te ka be thin a, Chu chu nuam ka ti em em thin a ni. Ni khat chu ka u hian lehkhabu te tak te a thupui a hming chu mak a, His name is wonderful tih hi min pe a. Chu chu Bible-a chanchin tha luka ziak a lo ni a. A college kalna bula biakinn pakhat atanga a dawn a nih thu min hrilh a. Pathian hmelhriat tumin ka zawng nasa tih a hria a. Hetiang lam lehkhabu chu eng pawh ni se, ka chhiar duh dawn a ni tih a hria a ni. A phek tawpna ber kha chu chhiar miah suh tiin min vo khan a. Kristian nih duhte tana simna tawngtaina, confession prayer, a nih kha, a ti zui a. Lehkhabu chu ka laksak a, ka pindanah ka lut nghal a. Kawngka ka khar a, ka chhiar ta a. A phek hmasa ber atang chuan ka thinlung a khawih hle a. Isua Krista chu ka hmaah, chu pindan chhungah ngei chuan a awm ve tih ka hriat avangin ka tap ta hial a ni. Ka chhiar lai chuan lehkhabu a thu awm zawng zawng chu ka hriat tawh hnu ang mai niin ka ngai a, kum tam tak ka lo zawn tawh chu ka hmu ta chiah niin ka hria a ni. Chu chu Krista hmangaihna a ni. Ka pindana keimah chauha ka awm chhung khan Engvanga keimah leh Pathian inkarah hian ping dangtu awm reng nge a nih ka hrethiam ta a ni. Krista hmangaihna leh ka sual vanga Kraws-a a thiltihte ka chhiar lai chuan keimah leh keimah ka inhrilh a, he thil hmangaihna phut let nei lo hi a ni kum tam tak ka lo zawn tawh chu ka ti a. Isua chu Pathian Fapa a ni tih ka chhiar lai pawh chuan chu thu chu ka tan a mak lo va, Rin harsa a ni miah lo bawk a ni. Mi dangte hnenah pawh ka hrilh thin. Isua ngei khan chhandamna chanchin tha chu ka hnenah thil pek angin a rawn thlen a. Mi dang hnena ka sawi hma leh biakin pawh ka kal hmain amah ngei chuan min hriattir a ni. A thudik chu ka hnenah puang a, ka thinlung chu pawm thei turin min buatsaih sak a ni. Darkar hnih emaw, darkar thum emaw, pindana ka awm hnu chuan ka thil zawn chu ka hmu tawh tih ka inhria a. Isua chu kum tam tak lo hmelhriat tawh ang mai ni hian ka inhria a ni. Lehkhabu phek tawpna ka chhiar thlen chuan tawngtaina inziak chu ka hmang a, rinhlelhna leh Inngaihtuah nawnna engmah nei lovin kum hnih chhung chu Tehran-a hmeichhe pakhat inah kartin Bible zirnaah ka tel a. Garage-a kan in atangin darkar khat chhung taxi a kal ngai a ni. Nikhat chu tirhkohte thil tih min zirtir a, hmasang kohhran hmasa te khan Thlarau Thianghlim thil pek an dawn thu leh tawng hriat lova an tawng thu a chhiar a. Ani pawhin a thil tawn te min hrilh bawk a. Pathianin mihringte hnenah thil pek a pe thin tih leh thlarau lam thil tawn danglam tak min tiam a ni tih chu ka tuipui hle a, keimah ngei pawhin neih ve ka chak ta a ni. Chumi ni tlai lamah chuan ka pindanah chu thil pek chu ka dawng ta a, tawng hriat lovin ka tawng ta a, Ka hlim em em a, mak ka ti hle bawk. Hetiang thil hi ka chungah a la thleng ngai lo va, Kristian zawng zawng hian he thil pek hi an nei vek kher lo tih ka hria. Bible-ah hian thil pek tam tak a tar lang a, chung zinga pakhat chu ka dawng ve a ni. Tehran-a biakin kan inkhawmna, biakin pangngai takah khan baptisma chan ka duh viau va, mahse sorkarin chu biakin chu a enthla nasa hle a, Biakina baptisma chan chu kan ti ta lo va, chuvang chuan kum 2002 khan zanlaiah biakin tereuhte pakhat in hnuaiah a rukin Baptisma ka chang ta a ni. Kum 19 chauh ka la ni nain Pastor chuan Kohhrana rawngbâwl hna thawk nghal turin min duh a, ring tharte kawm leh Hmeichhia upa deuh ho te nena thawk ho turin min ti a, Kohhrana chanchin tha hril chu nuam ka ti em em mai a. Subway emaw taxi a ka chuan lai pawh hian Krista chanchin tha chu huai takin ka sawi bawrh bawrh thin. Mahse kan pastor te chuan fimkhur a ngaihzia min hrilh a, Biakin atan khek zawk rawh min ti thin. Chu biakin ah chuan kum khat leh a chanve rawng ka bawl hnuin kan pastor chuan Turkey a rawngbawlna pawl pakhat, ministry, hnenah min hmelhriat tir a. Kum 2005 khan Theology leh Leadership zir turin Turkey lamah chuan ka kal ta a, chutah chuan Margie nen hian kan intawng ta a ni, a ti. Margie-in Isua nena an intawn dan ti hian a sawi bawk a. Naupang te ka nih lai atang tawhin Pathian hi ka hmangaihin a thudik chungchang hriat belh zel ka chak thin a. Amah hnaih thei tur hian ka thiam ang tawkin engkim ka ti thin. Pathian hriatna ka nei ve chhun chu Muslim sakhaw zirtirna leh school-a ka thil zirte chauh chu an ni a. Pathian chungchangah zawhna tam tak ka nei thin. Chungte chu Islamic theology leh Sharia dante chuan min chhan sak thei lo va. Pathian chu Pa, hmangaihna khat, kan chhungte aia kan hnaih zawk tur angin ka ngai thin a ni. A chhan chu ka taksa siamtu Pathian chu ka lungphu leh ka taksa ai pawha ka thinlung hnaihtu a ni tih ka rin vang a ni. Islam rinna te chu min zirtir a, ka thiante leh kan zirtirtute nen pawh school-ah kan inhnial fo thin. Mahse Koran zirtirna te chu dik lova ka hriat avangin ka pawm thei thin lo a ni. Muslim tam takin Pathian chu mihringte chunga thuneitu, nunrawng tak leh sual tenau vang pawh a mi hrem mai hreh lo anga an ngai thin kha ka pawm thei lo a ni. Chu chuan Pathian hlauhawmzia a lantir tlat a ni. Nitin namaz a tawngtai te, ka thinlunga awm reng Pathian hmaa nikhat a vawi tam tak inhlan te chu hun khawhralna mai leh thil tul lo angin ka ngai a, ka pawm thei lo a ni. Tin ka rilruah zawhna tam tak ka nei a, engvanga Pathian chu ka pianpui tawng Farsi hmang lova Arabic tawng khera bia nge ka nih? Tih te, ka pianpui tawng min petu Pathian hian he kan tawng hi a hre ve lo vem ni? Engvanga hruaitu ropui tak emaw roreltu ang maia bia nge ka nih? Engatinge ka tawng ngei hmanga ka biak theih loh? Heng zawhna te hian ka rilru a luah reng thin a ni. Chhanna ka dawn te chu ka duh khawp lo thin hle a, mahse sakhaw thila tih tur te chu ka theih tawpin ka hlen chhuak ve hram hram thin a ni. Ka ngaihtuahna a dik lo a ni maithei a, nakinah thu dik chu a la rawn inlar chhuak em em ang tiin ka ngaihtuah thin. Kum hnih chhung chu bahlah miah lovin namaz-in ka tawngtai a, Koran te ka chhiar a, zanlaia ka harh pawhin ka tawngtai zel thin. Mahse, hetianga ka tawngtai thin chung pawh hian Pathian nena kan inhnaih phahna engmah ka hre chuang lo. Dik tak chuan ka tih luih hram hramna leh ka tih tur phung ka routine a nih tawh vangin Pathian nena kan inkar chu a hla tial tial zawk niin ka hre thin. Krista ka hmuh hma pawhin Pathianin mumang hmangin min be thin tih ka chiang a. Ka mumang pakhatah chuan van lam hawiin ka lo tawngtai a. Van chu a rawn inhawng a, sakawr var pakhat a rawn chhuk a, min rawn bia a. Ka hnungah hian thu rawh, a ti a. Ka han thut chuan chu sakawr chuan khawpui pakhatah min hruai a. Chutah chuan biakin, mosque, atanga rawn chhuak Pathian betute chuan Islamic Asura leh Tasua serh leh sangte chu lo hmangin lungngaihna hlate sain mahni leh mahni an lo invua a, an lo intihrehawm a. A tirah chuan keimah leh sakawr chu min hmu thei lo va. Mahse vawi leh khatah chung mite chu ramsa hmel rapthlak tak, mihring hmel pawh pu lo hian an rawn inthlak ta vek a. Ka han en ve leh chuan anni pawh chuan min rawn hmu ve nghal a, min thah an tum ta a. Ka chuanna sakawr chu min chhan nan thli ang maia chakin a tlan ta a ni. A nghawngah chuan nghet takin ka vuan a, a hmangaihna chu thil tih theihna leh thianghlimna mak tak. Ka la hriat ngai miah loh hi a ni a, chu chu ka thinlungah a rawn luang lut tih ka hria a ni. Min umtute kan tlansan hnu chuan chu sakawr chu kawng peng pakhatah a ding a, kawng pakhat chu van lamah a chho va, sakawr chu chau takin chu kawng chho lamah chuan a han kal tan chiah a, ka harh ta a ni. Chumi hnu kar khat chhung chu Chu mumanga hmangaihna thuk tak ka tawn kha ka rilru a awm reng a, he khawvelah hian chutiang ang hmangaihna chu ka la tawng ngai lo a ni. Pathian, engvanga min ti harh nge i nih? He mumangah hian kumkhua a awm ka duh asin, ka ti a. Ngun taka ka ngaihtuah hnuin ringtu nihna a thil pawimawh ber chu kan thinlung a ni tih ka hrethiam ta a, sakhaw thil dang chu dah tha turin thutlukna ka siam ta a ni. Ka thinlung hmangin Pathian chu ka be tan ta a, naupang leh pa inkar ang mai hi a ni. Nikhat chu ka thian pakhat, Kristian hian, Kristianah chuan Isua Krista chu Pathian Fapa leh khawvel chhandamtu a nih thu leh mihringte sual laka tizalen turin khawvelah a rawn kal a ni tih a sawi a, ka tuipui ta hle mai a. Isua chungchangah chutiang thil chu ka la hre ngai lo hle a ni. School-a kan lehkhabu a Isua min hmelhriat tir dan angin zawlnei pakhat ve mai angah ka lo ngai thin a, ka rilru chuan engtin nge amah chu thudik a ni tih ka hriat ang aw ka ti a. Thudik zawn nan sakhaw hrang hrang zir chian ka tum ta a. Bible chu ka chhiar tan ta a ni. Reiloteah khawvela sakhaw awm zawng zawng zir nan hian kum tam tak ka mamawh dawn tih ka hria a. Tin, an rinna chungchang pawh ka hre vek lovang tih ka hria a ni. Chuvangin ka ṭhing ṭhi a, ka ṭawngṭai ta a. Thudik ka hmuh theih nan kawng dik min kawhhmuh turin Pathian ka dil ta a ni. Isua hi thudik a nih chuan chu thudikah chuan min hruai thleng la, kawng dik lo laka min chhandam turin min hruai ang che, ka ti a. Chutih lai chuan ka ṭhian pakhat hian biakina inkhawm turin min sawm a. Chumi ni tak chuan doctor specialist hmuh tumin appointment ka lo nei sa bawk a, biakina ka va inkhawm chu thil mak tak a ni. Mipuite chuan hlim takin Pathian an fak a, zalen takin Pathian hnenah an tawngtai bawk a, ka thinlungah aw ka hria a, Margie, tihdam i ni tawh a ti a, Chu aw chu haider ka tum a, ka thiannu chu ka hrilh a, ani chuan, Isua a nih chu, a ti dam thei che a ni, a ti a. Chumi hnu chuan doctor hmu tur chuan ka kal ta a. Doctor chuan damdawi min chawh te ziah a tum a, a chawlh leh thin a. Engvanga ziak mai lo nge a nih aw tiin ka lo nghak reng a. A tawpah chuan Engvanga ziak thei lo nge ka nih pawh ka hre lo. Mahse damdawi ka chawh thei tlat lo che. Hun dangah lo kal leh mai rawh, a ti ta a. Chutih lai chuan biakina aw ka hriat kha ka hre chhuak a. Amah ka rin theihna turin hei hi a thleng a ni tih ka hrethiam ta a ni. Ka natna symptom te chu a bo nghal vek a. Mahse Isua'n min tihdam hnu pawh chuan ka la ring pumhlum chiah lo va. Ka tan chuan tihdamna ringawt kha Kristiana inpekna turin a la chiang tawk lo a ni. Pathian hnenah a chhan dang min hmuhtir leh turin ka dil a. Ka thinlung chuan Isua chu ka ring tan tawh a, mahse rinhlelhna ka la nei tel tho si a ni. Thlarau Thianghlim chungchang ka chhiar a, mahse ka hrethiam pumhlum thei lo. Bible-ah tirhkoh te, tawng hrang hranga an tawng laia thil mak an tawn te kha ka chhiar a, biakina min hruaitu ka thiannu hnen atang pawhin ka hre tawh. Hetih lai hian ka hrethiam lo hle a, mahse ka tuipui hle thung a ni. Nikhat chu Pathian hnenah ka tawngtai a, Thlarau Thianghlim chu ka chungah a rawn thleng ta a ni. Tawng hriat lovin ka tawngtai tan ta a, ka thusawi awmzia chu ka hre lo. Mahse, Pathian hnena ka sawi chu ka hrethiam em em thung si. Pathian hnaia ka awm vawi khatna a ni a, ka khawih thei hialin ka inhria a ni. Ka tawngtai lai chuan ka hmaah Isua chu second tlemte chhung ka hmu a, lal thut phah ropui tak rangkachak tle deuha khuh bulah chuan a lo ding a. Ka chal lai tak hi a sa em em a, Tu emaw in meia min dep ang mai hi a ni. Thawk leh khatah ka rinhlelhna zawng zawng chu a bo ta vek a. Pathianin ka mit hmuhah puan zar hlim ni mai hian ka hria a. Thudik chu chiang takin ka hmu thei ta a ni. Ka lei chu ka thunun thei lo va. Amah chu ka fak char char mai a ni. Ka tawngtai a, tawng hriat lovin fakna hla te chu zan khua in ka sa a, zinga khua a var hma loh chu ka sa char char a ni. Ka khabe te chu a na vek a, mahse chu ka thil tawn chu tawp turin ka phal lo a ni. Pathian hmangaihna chu chak em em a, ka chunga thil thleng chu a mak lutuk a, ka hrilhfiah thiam lo a ni. Tuman engmah ti turin min nawr lui lo va, tuman min dawi hek lo. Tuman dawi atna min hman khum lo va, chu thil ka tawn atanga thutlukna ka siam thiam ve chhun chu Pathian chu a Fapa Isua Krista hmangin ka tawng ta a ni tih hi a ni. Chumi ni atang chuan ka nun pumpui chu Isua hnenah ka hlan a, Pathian ka hnenah a awm reng tih ka hre thin. Thil mak tam tak leh mumang tam tak amah atang chuan ka hmu ta a ni. Isua hi nitin ka nuna awm reng awm chhun a ni. Hun harsa tak ka tawh leh mal taka ka awm chang pawhin ka bulah a awm ve zel a, ka nunna min hruaitu a ni thin. Pathian hmangaihna emaw aman min kohna hi ka phat ngai lo vang. Chutianga ka tih chuan keimah leh keimah ka inphat tihna a ni ang. Engemaw chen hnuah chuan hmeichhe lam incheina, cosmetology, zirnaah manager leh trainer hna ka thawk a. Zirlaite hnena Isua Krista chanchin tha hrilhna remchang tak ka nei nitin thin a ni. Hmeichhe tam tak chuan hriat belh an chak hle a, lawm takin Bible ka pe thin a ni. Ka hnaah chuan hlawhtlingin ka hlim tawk hle tih inhre mah ila, Lalpa chuan hun puma a rawngbâwl turin min duh tih ka chiang tlat a, khawvel hnena Isua chanchin hrilh tluka hlu a awm lo va ni. Ka pastor thian pakhatin theology zir turin min rawn a, ka hna chu ka bansan a, ka hmalam hun chiang sa chu hriat lawk loh hun atan ka thleng ta a ni. Tehranah khan engmah nei lovin bul ka tan a. Kum nga chhungin khawvel lamah hlawhtlinna ka nei. Tunah chuan a bul atanga tan leh a ngai ta a ni. London-ah Pathian thu zir ka tum a, mahse visa ka hmu thei lo va, chuvangin Turkey-ah leadership leh theology zir turin ka kal ta zawk a. Chutah chuan ka thiannu Mariam-i nen kan intawng ta a ni. Awle an thian duna Isua an hmuh dan kan ngaithla ve ve ta a. Heta tang hi chuan an thusawi te kan la kawp tawh dawn a ni. Isua hnena kan thinlung kan pek hnu khan amah hriat belh leh a rawngbâwl te, kan mihringpuite hnena chhandamna chanchin hrilh te chu kan châk em em a. Kum 15 khan Turkey-a Kristian inkhawmpui pakhatah sawm kan ni a, chutah chuan a ni kan inhmuh hmasak berna chu. Turkey atanga Iran-a kan let hnu hian Bible sem chhuah hmanga mite hnena chanchin tha hril turin Pathian hnen atangin inlarna thuhmun kan nei ve ve a. A chhan chu kan ramah hian Farsi tawnga chhut Bible dik lo leh tih danglam Barnabas Bible an tih chauh a awm a, mite hian Bible dik tak an hmu zo lo a ni. Kum thum chhungin Tehran leh khawpui dang tlemte ah Thuthlung thar bu hi 20,000 vel kan sem chhuak a ni. Bangah map lian tak kan tar a, khawpui chu hmun hrang hrangah kan then a. Zanah kan bag-ah thuthlung thar 40 vel ve ve kan ak a. Zan dar riat leh zanlai inkarah hmun khat zelah kalin mail box ah te kan va thun thin a ni. Mi thenkhatin kan thil tih thin chu an lo report a. Sorkar chuan kum 2009 March thla khan min man ta a ni. Min man ni khan Security Police te hnenah min thawn nghal a, kan hlau em em a, kan dang vek thei a ni. Kan pahnihin kan hamhaih hle a, kan khur zawih zawih mai a ni. Zanlai thlengin darkar tam tak min dawp a, min dawptu hmasa ber chuan nasa taka sawisak kan nih tur thu hmangin min va va. Inhnuai thim takah leh bal takah min khung a, in thiante leh in thil tih zawng zawng, Kristian in nihna chungchanga in thu kalpui zawng zawng min hrilh vek tur a ni. Chuti a nih loh chuan thisena in luak bawrh bawrh thlengin kan vaw dawn cheu a ni, min ti a. Kha hun kha kan tan eng ang taka hlauhawm nge a ni tih hi tawngkamin kan sawi chhuak thiam lo a ni. Khatiang thil kha kan dam chhung nuna kan tawn vawi khatna a ni a. Tan ina kan luh hma hian Iran lung in tang hmeichhia te, an taksa leh rilru an sawi sak nasat thin dan te, an pawng sual thin dan te leh an thah tawh dan chanchin te kan lo hre tawh thin a, chutiang hlauhna chu kan hmachhawn ve ta a ni. Chu pindan thim takah chuan kan inkuah tawp a, inthlahna thu sawiin kan intawngtai sak a, Thlarau Thianghlim hnenah chakna min pe turin kan dil a. Zing dar riat atanga zan dar 11 thleng chu pindan thim takah chuan kan awm a, tu emaw lo kal a, sawisak tura min hruai chhuah hun chu kan nghak tawp mai a ni. Chumi zan chuan enge thleng chiah kan hre lo. Mahse zanlai thleng chuan tuman kan pindan chu an rawn hawng lo va, a hnuah detention facility-ah min sawn dawn thu min hrilh ta zawk a ni. Khatiang hun harsa lutuk kan paltlang theihna chhan awm chhun chu Thlarau Thianghlim awmpuina leh Pathian khawngaihna avang chauh a ni tih kan hria a ni. A tir ni tlem te chhung kha chuan kan chhuah theihna turin kan tawngtai thin. A chhan chu thil awm dan kha a chhe tak zet a ni. Entir nan Detention Centre in hnuai lama kan awm tirh ni 14 chhung khan chhuat vawt leh bal tak engmah phah pawh awm lovah kan mu a. Puan huh zun hing rim nam rum rum chu intuam lumna atana kan neih chhun a ni. Zan dar riat atanga zing thlengin vengtute chuan pindan chu an kalh tlat a, tangte chuan inthiarna pawh kan hmang thei lo a ni. Ni tam tak chu engmah kan ei lo va, kan inhek lo. Engmah min pe lo va ni. Kan taksa chu a chau em em a. Chutih lai chuan tang dangte kan tawngtai saknaah Pathian thil mak tih kan hmu a, tang dangte leh tang vengtu tlemte te hnenah Pathian thuchah hrilhna hun kan nei thei a, kha hmun thim takah khan Pathianin kan tan ruahmanna a nei a ni tih kan hrethiam ta a, a ruahmanna chu kan ring em em a ni. Nitin nawhchi zuar te, ruihtheih thil bawi atangte leh in leh lo nei lo hmeichhia, an dam chhung hun leh an hma lam huna beidawng tawh te biakna hun remchang kan nei thin a. Inhriat angin Iran-ah hmeichhia te hi Islamic dan hnuaiah an dinhmun a chep em em a, chuvangin Isua leh an tana a hmangaihna chungchang hrilhna hun tha tak kan nei tihna a ni. Detention Centre-ah leh A hnu lama Evin tan inah te khan kohhran kan nei a ni ber. Zantin pindan pakhatah kan inkhawm a, kan tawngtai ho thin. Hmeichhia tam tak chuan Isua Krista hmanga Pathian ngaihdamna chungchang hriat chu an chak hle a, ring takin an tawngtai a, Isua hnenah an sual ngaihdam an dil thin. Chu chu kan tan chuan thlarau lam chakna min petu a ni. A hnuah chuan tang vengtu tlemte te pawhin Isua chanchin hriat an chak ve tih kan hrethiam a, a chhan chu tang dangten kan bula awm an chak zia an hmu a, tin tawngtai sak an duh ve thin bawk a ni. Detention Centre kan chhuahsan dawn khan tang vengtu tlemte te chu kan hnenah lo kalin thir bar phen atang chuan kan kut an rawn vuan a, tawngtai sak tur leh ngaidam turin min ngen a, chu chu thil mak leh lawmawm tak a ni. Tichuan ni 14 hnuah Sakhaw phatsan, Pathian sawichhia, Kristian sakhaw thehdarh leh sorkar laka hel tih a puhna avangin Evin tan inah min sawn ta a ni. Evin lungin hi Ayatollah te thuneihna hmunpui leh an inchhek arbawmna hmun dik tak a ni a, Iran chunga an lal thut phah leh chakna entirtu a ni. He tanin hi mi sawisak, pawngsual leh pawisawi lo, thiam lohna nei lo tam tak khaihlumna hmun hmingthang a ni. Chu bakah mi thiam tam tak, mi zahawm leh fing tak tak te, sakhuana avanga tang te, zirlai te leh ukil te, chanchin bumi leh doctor te hial pawh An sakhuana leh rinna in sorkar dan nunrawng leh mihring zahna nei lo a kal avangin he hmunah hian an tang bawk a ni. Evin chhungah hian indawpna hmun, Solitary Confinement of 209 Building, a hranpa in a awm a, helai hmunah hian min dawp thin a ni. He building hi rilru leh taksa sawisakna hmun tih a hriat lar a ni. Kar khatah vawi khat Darkar tam tak chhung min dawp thin a, chumi chhung chuan kan pahnihin min then hrang thin a ni. Evin chhungah hian thil dik lo tam tak kan hmu a, kan thil tawna pawi ber leh rapthlak ber. Hmuh hrehawm em em thin chu ni tina kan chenpui, kan thian tang dangte an khai hlum thin kha a ni. Chutiang thil chu kan la hmachhawn ngai lo va, heng inkhai hlumna an neih zawh hian lungngaihna leh thihna thlarau thla zar kan hmu thei hial a ni. Khawi hmunah pawh hian thihna hlimthla reh tlawk tlawk a awm a, tang zawng zawng te khan chu chu kan hrethiam vek a ni. Engmah kan sawi thei lo. Mitin kha phur rit tak hnuaiah kan awm a, kan in en tlawk tlawk a, tawng chhuak turin tumah inchakna kan nei lo. Khaihlumna hian tangte chungah nghawng tha lo ber ber a nei thin a ni. Kan thian tha ber pakhat, kum 28 chauva upa pawh an khaihlum a ni. Tanina kan awm chhung khan vawi tam tak court ah kan inlan a, court tinah khan chhuah zalen kan nih nan leh Khaihlum kan nih lohna turin Judge te khan Isua kan rinna phat turin min convince an tum thin. Isua kan rinna hi phat ila, sorkar khan min chhuah zalen nghal dawn a ni. Mahse, kan duh lo. Kan tum hek lo. Kan tana thil pawimawh ber chu Isua nena kan inzawmna kha a ni. Kristian sakhua kan inlet a ni ringawt lo va, Isua hi kan hmangaihin kan atchilh bur a ni. Tumahin min nawr lui lo va, tuma'n min hruai sual hek lo. Amah kan hriatchianna leh min hmangaihtu a nih avangin Isua hnenah kan thinlung kan pe a ni. Amah kan tawng a, a hmangaihna kan dawng a, thil mak tam tak kan chungah thlentirin kan hmu bawk a. Amah kan rinna avanga hrehawm tawrh kha kan tan chuan chawimawina a ni. Iran-a Lalpa rawng kan bawl leh Iran mite hnena chanchin tha kan hrilh chhung zawng khan vawi khat mah thil tawn nuam lo kan nei ngai lo. Mite khan Isua leh Pathian ngaihdamna chungchang hriat kha nuam an tiin an inhawng em em zawk a ni. Pathian hi inlarna leh mumangte hmangin Iran mi tam takte hnenah Amah leh amah a inpuang a, Kristian thuchah pawm turin an thinlungte a buatsaih sak thin a ni. Thlarau Thianghlim kan hnena a awm hian hun harsa tak takah min ti chak thin a, a bik takin tan ina kan awm chhung khan Thlarau Thianghlim awmpuina tel lo chuan tan inah khan ni khat pawh kan ding thei lo vang. Khatiang hrehawmna zawng zawng kha kan pal tlang thei hek lo vang. Min dawptute laka vauna leh nawrna nasa tak kan tawn avanga Farsi tawng pawha kan tawng theih loh chang a awm thin. Khatiang hunah khan tawng hriat lovin kan tawngtai thin a, Thlarau Thianghlimin min ti chak a, kan ai min tawngtai sakin kan rinna a nghet taka ding turin chakna min pe tih kan hmu thin a ni. Iran mite hian Pathian chungchang thu dik hriat leh chhandamna thuchah hriat an mamawh a ni. Sorkar hian kum tam tak chhung Islam dan zui turin mite a nawr lui a. Zirna lamah leh Pathian biak dan kawng thlanna lamah an zalenna a laksak a ni. Iran mite chu kum 40 chuang Iran lo thununtu Islamic sorkar hi paihthlak a nih nan leh he sorkar tha lo tak laka an zalen nan an tawngtai thin a ni. Khawvel kohhran hrang hrang te pawh hian Iran mi maktaduai tam tak te zawm ve in he Islamic sorkar hi reilote a paihthlak a nih theih nan leh mipui te Islam dan laka an zalen nan an tawngtai pui a ngai a ni. Tin Kristiana inpe mi tam tak te himna leh chakna atan te, Iran mi tam zawk te hnena chanchin tha hrilh hna huaisen taka an thawh theihna turin kan tawngtai sak a tul hle bawk a ni. Evin taninah khan Isua chanchin tha mite hnena hrilhna hun remchang tam tak kan nei a. Sorkarin tanina min khung khan chanchin tha kan hrilh theih tawh lo a beisei a. Mahse, kha tanin thim leh nun rawng tak kha kan tan kohhran a lo ni ta zawk a ni. Lung inah ni 259 kan tang a, khaihlum tura rorel sak kan ni bawk a. Tunah zalenna kan nei thei hi a chhan hmasa bulpui chu Pathian khawngaihna a ni. Tin khawvel hmun hrang hrang atanga Kristian tam takin min tawngtai puina te leh tan ina lehkha thawn te hmanga min thlawp thu te kan hria a, chu chuan danglamna lian tak a thlen a ni. Miten min thlawp zia lantirna lehkha tan ina an rawn thawn khan kan judge te leh. Vengtute khan kan chunga an nungchang an thlak tan a. A chhan chu Kristiante inlungrualna kha an hmu a, keimahni chauh kan ni lo tih an hriat tak vang a ni. Chu bakah Iran sorkar kha khawvel pawl hrang hrang United Nations leh Amnesty International te atanga nawrna hnuaiah an awm a. Vatican-a Pope hial pawhin Iran sorkar hnenah Lehkha thawnin min chhuah zalen turin a dil bawk a ni. Chuvangin an duh dan ni miah lo mah se, khawvel hnenah Iran-ah sakhaw zalenna a awm a ni tih lantir an duh avangin min chhuah zalen a ngai ta a ni. Mahse chu chu dawt a ni. Tun thleng hian an rinna vanga tan in atang reng mi tam tak an la awm a, tawngtaipui an mamawh tak zet a ni.